Chulai Brigade Field chungchang a lar khawp mai. YouTube ah en tur a tam mai, side A leh side B a awm a, thawh tan ni ah chiang vek ang. Hei kan thalai te tlawh tur dang ka hrilh ang che u. Joint Inspection nge kan tih ang, joint visit kha Pu Robert la leh ho te kha lo cho leh ula. Mizoram Institute of Comprehensive Education, MICE, kan tih tuikawl North a mi khu building thar khu duh zuk en ho teh u, a pui lutuk. Tun hnaiah CBSE in inspection an rawn nei dawn a, kum thum pawh ral hmain rebound hammer an tia a chak zawng tena a tling thei thlawr lo a, kan mang ang a ni khu. Tute headquarter. Hruaitu sak nge tih kha lo zawt bawk ula, a hruaitu, a satu pawh kan hria a ni. Tute tan emaw a eng emaw arsi banner hnuaia a theihtawp lo chhuah a ram vei intia lo au lo au tawhtu ni. An ram vei leh vei lo chu an kut an kut chhuak a lang a, in lo check ho leh dawn nia. Mice school building khu min ti luhai khawp mai. A chhawng a nih dan tur te, lungrem a nih dan tur te a sawi tur a tam mai. Ruan sura zirtirtu thenkhat chu an dawhkan a insawn leh sawk sawk zel a, a far zawn a awm hi an huphurh khawp mai a, an zunin te pawh kha lo en ula pui tak a ni. A zahthlak zawk. Khulai khuin lo en ho leh dawn nia. Chutiang anga zak miah lo a hna lo thawk tawh tu te chu vote leh kan bain tih han ka lut dun. Mipui te hian kan ngaihtuahna, kan rilru fim kan sen a ngai. Thil tam tak helaiah kan inhrilh vek seng lo. Amaherawh chu min cho chhuak a nih chuan cho lenna tur hi kan ngah lutuk. Sawi tur kan ngah lutuk. Political platform ah hian a chhe thei ang ber a, indah chhuah a, a mimal ang te khatiang zawng zawng inphawrh vek a tih vek hi kan duh kher bik lo. Amaherawh chu min cho chhuak zel dawn a nih chuan Education Department file te, Higher and Technical Education file te, ICT file te pawh ning chu a kawltu duh duh a hai chhuak theitu kan ni. Engtiang nge nge hnan lo lak a, engtiang nge nge hnan lo insem a, engtiang a chhia in nge an lo thawh tawh tih chu kan en ho zel ang, kan cho a ni tih kha ka sawi duh a ni. Chutiang a chotu party chu kan vote mai dawn lo ni. Kan candidate ten an ei ru ve lovang ti ngamtu party lo ding chhuak hi i vote mai ang u tiin mipuite ka sawm duh a ni. Zpm chu danglam ngam party kan intia kan danglam reng bawk a, kan pu berin i danglam ang aw, keini chu danglam tur kan ni. Party dangin zpm te chu ah kan danglam dawn an ti a, an in an inti tha bik an ti a, tha bik tura indin party kan ni tlat. Tha bik turin i tang ho zel ang u. Kan tang ho lo a kan ti nih chuan mipui ten min paihthla leh dawn. Tha bik turin keini chu kan intiam a, kan intiam ang ngeiin kan infuih reng thin a, kan innawr a, a chang phei chuan kan invau hial a ni. Zpm te hi kan danglam zel dawn. Hei helaiah hian ITI High School chungchang hi sawi ka duh a, tute emaw chuan SEDP sum hmanga kan sak a ni e an tih an kawk a, a nihna chen te pawh a awm ang. Amaherawhchu kan han sawrkar ta, hei helaiah hian school sak laiah hian pawisa an bat teuh mai a an ti a. Nuai 30 chuang 40 dawn kha state sawrkar sumin kan pek sak ringawt a, tute emaw chuan hahipin SEDP a kan sak sak a nih hi, keini sak a nih hi an ti a, kan sawrkar hnua kan pek zawh sak a ni, a tir an lo pek ang chu tlem te a ni. Tih ngai miah loin kan ti leh nghal state sawrkar sumin aided school kha minor works atanga pek sak an ngai ta hial a. Thil hi chu a nihna takin i sawi zel ila. Tuna ITI High School kan nei pawh hi zpm in a tih zawhna tur kan buaipui sak a, sum ba an lo neih tawh te kan rulh sak a. Chutianga kan tih zawh sak chu ni. Pu Kela ro ding a, Pu Maroa helaiah candidate turin zpm chuan a rawn chhawp chhuak a, ani hi entrepreneur lar a ni. A ngaihna hria rei tak sumdawn a lo kalpui tawhtu a ni a, a chanchin kan han zawt a, Mi tam tak lo tanpui tawh thintu a ni. Mi tam tak a hnenah lo tlu lut tawh a, mi hriat lem loin a lo tanpui tawh thin a, khawtlangah te mi hriat hlawh tak a ni a. Zpm te chuan e, ani hi kan tribe pui a ni e, kan thawhpui theih tur a ni e tiin kan sawm a ni. Pu Chhuanthanga bialtu mla pawh tang khawp mai a, helai bialah chuan kan chak ngei dawn. Mipuiina an rin ngam, an vote thei ngei tur, chakpui thei ngei tur hi kan nei dawn e a rawn ti a, Pu Maro a rawn chhawp chhuak kan lawm khawp mai bialtu mla tlenah pawh. Block te ho an chang tlang a, kan campaign committee te pawh an chang tlang a, tunah hian theihtawp chhuahin entinah an lut chhuak a. Helai veng mipuite, helai bial mipuite hian min lo hriat sak a, ward number 18 mipuite hian Pu Maro hi min lo vote in sak ngei turin kan ngen a ni. A tawp berah chuan a vote tura sawm pahin kum 2023 khan zpm sorkar a piang kan ti a, zpm chauh A ni lo. Mipui sorkar a piang a ni. Zpm sorkar an vote a, an tu leh fate tan an vote a, anmahni tan an vote bawk a, Mizoram tan hun tha zawk an vote chhuak a ni. Chung vote thlaktute chuan zpm hnena zpm tana zpm aiawh Hetiang khan awm ve chawk a nia. Zpm aiawh tana zpm candidate tana vote thlaktute khan Max an vote chhuak a, Health care tha mi an vote chhuak ta. Zpm vote tute chuan Aikal tih tawpna kalphung an vote chhuak ta. Zpm candidate vote tute chuan sorkar hnathawk ina that leh zuala hna an thawh theihna leh hlawh pawh a hun taka an hlawh chhuah theihna kalphung an vote chhuak leh ta. Thalaite hmangaihtu, thalaite harsatna hria bana kai chattu sorkar An vote chhuak ta. Kawng tha an vote chhuak leh ta. Chu mai la ni leinem. Dik taka, felfai taka buhfai buk chhuahna sorkar an vote leh ta. Kut hnathawktute hmangaihtu budget-ah pawh Pawisa a DRH thei ngei sorkar an vote chhuak ta. Urban poor te, khawpuia cheng te hmangaihtu sorkar an tana scheme siamtu sorkar an vote chhuak leh ta. Thihna karah, rilru hahna karah sum Nei lo karah hospital bill kara ruang dai nghaka inphur hawna tur mamawh pawisa nei tawh lo te tan ruang phur scheme an vote chhuak leh ta. Zpm te hi mi tam tak chuan a ngaihna hre lo, budget pawh la pass ve ngai lo, cheng khat pawh la pass lo tiin min bei thin a. Amaherawhchu mipui te nat ruala Na kan ni miau a, la sorkar ngai lo na chhang scheme an sem pawh a, thil an sem pawh a, la dawng ve ngai lo tam tak kan ni a, mipui tana ding kan ni a, mipui te nat ruala na kan ni a, mipui te na tihdam dan hretu ber kan ni. Kan pen zel dawn, kan candidate te, kan corporator te nen chu tunah pawh Aizawl hi, A nat dan hretu kan ni. Aizawlah kawr kan nei dan te, kan bawlhhlawh paih dan te, in kan sak dawna regulation awm te, A ran vulh chungchang te aniang chu thil tam taka eizawnna chungchanga in luaman kan pek dawn a, sum dehchhuah dan tur kan ngaihtuah kan nat dan te kan fate fee kan pek dawn a, engtiang in ngai ding aw kan tia pawisa kan pawh khawm a, inhlawh dan tur kan ngaihtuah a, kan rilru nat rual a na te chu zpm te hi kan ni a, chung chuan kan candidate Kan rawn tawh chhuak a, in nat rual a na an ni an. Chung te chu helaia kan thawm hria te leh lo ngaithla zawng zawng te hian min lo vote sak theuh turin ka ngen chiu a. Helai bialah hian ward number 18 ah hian Pu Kelal Rodinga Puma Roa hi min lo vote sak theuh a. Nangmahni rual a na corporator in nei a, in tan a thawk a, nangmahni tan, in tu leh in fate tan, in hmalam hun tana thawk zel thei tura hnathawh kawr lo hak tir a, in vote hlu tak lo hlan turin in zavaiin ka ngen a chu ka lawm e.